nu le pa fanei lai zong zong te ifa ina ko hun che a ilo chhona ama ngai saktura a be sei lai che a I rilru ilo peka atan ilo om ti asiat khan a puitlin huna a thlen chin tur zong zong te nupui fanau a neih ve huna a ko puite laka a awmdan tur le a fanau te a enkawl ve dan tur zong zong te a hril vek ti hi kan cheto nga yem nu le pa faten an ko hun laia chhon tu om ngai manglo ngai sak an trul huna an lam hoi ngai lo thil ti thave ni a anin hriat laia fak ngai lo ten an fa ti rilru a engma hlutna nei ve lo nia in hriatna te pawimawh na nei ve lo nia in hriatna le omzia reng reng nei ve lo in hriatna te hi an than hnan tir thin ani chu mihring psychology na thaw dan ani thin mi zong zong hian hlutna le engemaw pawimawh na nei ve nia in hriatna self esteem ti a saphawina an soi thin hi kan mamawh veka chutiang ang chu naupang ngai sak tumu mal nei lo le an mamawh tok le an thu toka ngai sak na le ngai ven na pek ngai lo te hian an thlahthlam hle thin ani ti chuan an lo puitlin huna mi zong zong ina kan mamawh self esteem ti a an soi mai thin ma ni hlu ve nia in hriatna le pawimawh na nei ve nia in hriatna kha an thlahthlam thina an theih anga sang thleng thei ngai lovin mi zinga inkil toi le in thlashun ruk na bik neiin an lo om thina ma ni in rin tok na an tlachamin an thu soi le an ngai pawimawh zong reng renga midang ten enga ma ngai ve lo angin anin hrethin chutiang ang in hriatna chuan na satakin an hmasawn na tur ati thuan op thina an ma ni le an ma ni anin ngai ang chia chuan midang po in an ngai hlu lovin midang po in pawimawh tok angin an lo dor ve ngai lovani chutiang ani chuan kan fa te vo in ni a kan enkawl lai me ka te hi pawimawh na an neia hlutna an nei ve ani ti kan hriat tir lo fo chuan kan thla te thla le thleng po in kan phak tok thewa a tha thei ang ber thlen hi kan lo har sathlom hle don ani mi in ama in rin tok na le pawimawh na le hlutna nei ve ni a in hriatna a nei lo miau chuanin a hring nun kawng zawh lai a bum bo bika rilru hrisel tak nena a hring nun hmachhawn a har sat bik thina chutiang ang mi te chuan khuareya rilru lam natna chi hrang hrang nei te an ol sam bik thin ani vo in ni a nu le pa zong zong kan fa te an mamawh toka hlutna pe ve lo nia in hria zong zong te kan lat lai lo ve mi thiam ten an soi dan chuan kumsom hnih le panga thleng hi mihring mishin na rilru put hmang le mi zia in siam nan atok an ti thina kan fa enkawl lai mek te kumsom hnih panga an latin lo chuan an ko huna eimol molila ti tha ni ve a anin hriatna ate fakshe lovila ngai sak le ngai ven an be sei huna an lam hoin an tan kan omani ti hriatir fovila hlutna nei ve ni a in hriatna hrisel to ka nei self esteem thatak nei fa kan enkawl seilian don ani chu chuan an nun malam hun zong zonga danglam na thui tak a hrilnge yang